Hello, good morning everyone. Welcome to Simple English Mizo YouTube channel. Today we are going to learn very useful daily conversation. Before we go on, please subscribe to my YouTube channel and then follow my Simple English Facebook page. Thank you. And then với đại chuan in sap trong hemi ni tin kan mat tang kai nge nge thei tur le sap trong thiam tu te ta na han thiam nge nge le an thriat nge nge tur voi na hianin kan zir ho don ani ole voi na kan zir ho tu chu enge ti chuan in mi hianin kan he na thun lo soi ne mo ti chuan thil min hrilin emo hetianga kan lo hre chiang lo ani chuan an o kha zoi deuh emo ti chuan an thu soi taka kha kan lo hre chiang lo ni chuan in hetiang hianin kan soi thei ani what khát tiếng ăn soi lâu tu ro a hoi home lâu a polite lâu ani hết tiếng hiền polite takin kan soi thầy ani pardon thì chuan in hết tiếng point what was that thì chuan in excuse me thì chuan in come again sorry I didn't catch it khát tiếng point kan soi thei a thì chuan in hết tiếng point kan soi thei ni sorry khát tiếng point kan soi thei ani khre thiam tro what khát tiếng thi top lo tro khát tiếng kan ti ni chuan ni sap ho tan khanin a hoi home lo ani ole ka YouTube channel hi ila subscribe philom chen khoi te mi lo subscribe sak tur chen ka som chen ni next video kan hule don ya bye bye